Deuteronomy bung som ni le pakhat na tual that man chua thei lo chung chang lalpa in pathian in lua tur apek cheurama hian tramlaka mi ati hlumin lo omang sela ati hlum tu hriat ni si lo sela in upa te le in rorel tu te an lo kalanga an ti hlum na vel khuwa atang chuan an te anga tin heti hi ani anga aruang atanga khonai ber chu mi kho upa te chuan bong rual zinga bong la chhor lo ngong kol la bel lo an kayanga tin chu kho upa te chuan bong la cha tui luan na lei la le lo le engma la chin lo na roma an kai chukanga roma chuan bong la ring chuan tananga tin le via fapa pui thiam ten an ron pananga an ni chelalpa in pathian in arong bol tu le lalpa mingmal som tu atan aruat te an ni si a thu boy le in vuak thu chu an rel angani ang tin ruang hnai ber kho pa te zong zong chuan ruam bong la ring an tan chunga chuan an kut an silanga kan kutin he thi sen hi chua lova kan mitin ak mu bok hek lo olalpa itan chua imi Israel ho te hi ngaidam la imi Israel ho te zinga hian poi khoilo thi sen chuana hi a om phal suang che an ti anga an tang tur ni ti chuan thi sen thua chuan ngaidam an ni ang chutiang chuan lalpa mit mu athil tha ti in poi khoilo thi sen chuana chu in ti kiang tur ani in don a meichhia an man ti dan tur in hmel mate run tura in kalchu alalpa in pathian in kuta apek chewa sala in shroya salzinga mechemel thatak in midu zong tak no puyatana in midu zong tak in mu chuan in ina in shroi honganga alu ametanga atin azayanga asal korchu hlipanga in ina a omanga thakhat zet anule apa sunanga chumi hnuwa chuni polanga apasal ini anga in pui ani ang tin ilung adum lo chuan adu du na akal I phal tur ni sum le pa ya ishal hau tur ani lova sal bolin I bol tur ani lo iti hming hliau to si a pa masaro pek dan tur mi in pui pahnih nei ang sela pakhat chu du in pakhat chu du in pakhat chu huwa sela adu ale a huwa ta chuan fa hrin sak ve sela tin fapa upa ber chu a huwa ta fa ni sela aro nei chu fapa te a khom tir huna chana du taka fapa chu fapa upa a huwa ta fa aya u a siam tur ani lo amma ero chu a huwa ta fa a fa upa ber chu ani zonga chan ni huya a siam tur ani a chakna bul ani a fatir ni na chu pual ani pa thu oi lo ti dan tur mi in fapa lulul tak helmang tak nei ang sela anu le apa thu oi lovin an thunun na pom du lo sela anu le apa chuan an kayanga an kho pa te hna an khokul kongkabula an hruai turani tin an kho pa te hna chuan he kan fapa hi lulul tak le helmang tak ani a kan thu po a oi du lova in khoral mang le ru mang mi ani an ti turani ti chuan khuwa mi zong chuan lungin an deng hlum tur ni chutiang chuan in zinga ta chu thil thalo chu in ti bo tur ni tin Israel mi zong in an hrianga an hla wang tinga khai ruang phum ngei tur le dan chi hrang tin mi in thina khop sual ati a ti hlum ani a thinglera in khai chuan a ruang chu thinga chun zan khuwa in a om tur ani lova chu minila la chuan in phum tur ani tinga khaya piang chu pathian an chedong ani si a lalpa in pathian in lu atura pek cheu in ram chu in ti bol lo nan Deuteronomy bung som hnile pahni na in unaw te bong pa emo an beram emo bo chu in hu in ngoi san mai tur ani lova in unaw te ina in shroi ho sak le ngei tur ani tin in unaw te chu in kiang hnaya om an ni lova ani tu chu in hriat lo emo ani chuan in lama in hruai ho anga in hena a om renganga in unaw win aron zon huna in lo pele tur ani an sabeng tung po chutiang bok chuan in ti tur ani a chutiang bok chuan an silfen te po in ti tur ani a chutiang bok chuan in unaw thil hlo in chhar to phot chu in ti tur ani a in ngoi bo pui tur ani lo in unaw te sabeng tung emo an bong pa emo konga tlu in mu in ngoi san mai tur ani lova in tun tho pui ngei tur ani meiche in mipa thuam hno anin bel tur ani lova mipa in meiche silfen anin bel tur ani hek lo tu po chutiang ti apiang chelalpa in pathian ngain miten om anni kalkonga thinga emo leya emo sababu apuin anau emo atui emo om a oplai in mu chon anau chu apui chapin in la tur ani lova
apui chu thu ngei ngei tur ani a ano ero chu in la theyang chu ti chuan in tan a tha anga in dam rei don nia in thar in sak chuan chutami an tlaka in chu ti sen chuana in ani lo nan in chung in hung tur ani tin in grep phuana thil chini in ching tur ani lo chuti lo chuan in chi tu le in grep phuana thil hong zong chulal pa pual ani mayang bong pa le sabeng tung lei in le dun tir tur ani lo samul le lata pol in bel tur ani lo in tuam na puan chu atlang palia fem in nei tir tur ani mi pat mei chiat chung changa thiang hlimna mi in pui aneya apola ahuat le sia he me che hi kaneya ka han pola hanula thiang hlim ani na ka hmulova tia mol pho taka siama aming ati chiat chuan nula nu le pa chuan kul kongka a chu mi kho pa te hne na nula thiang hlim ani na chuan don tilang tur ani a tin nula pa chuan upa te hne na he mi hi ka fanu ka nei tira a hole si a tin ngai te wi fanu hi nula thiang hlim ani na ka hmulove ti in mol pho takin a siama ma se heng te hi ka fanu nula thiang hlim ani na chu ani lom ati anga ti chuan chu mi kho pa te ma a chuan puan an pha anga tin chu kho pa te chuan chu mi chu an hremanga Israel nula thiang hlim ati ming siat awangin tangkarua sekel za an choi tiranga nula pa chuan petur ani ani chu anu pui ani anga adam chungin a then thei lovang amma ero chu mi thu chu alo dika nula chu nula thiang hlim ani na alan lo chuan nula chu apa kongka a an hruai chuak anga awm na khu ami te chuan lungin an deng hlumang apa ina no ti zuar Israel te zinga thil sual a thlak tak ati awangin chu tiang chuan in zinga ta chu thil thalo chu in ti bo tur ani mi in pasal nei amut pui an hmu chuan an pahnih chuan an thi tur ani amut pui tu mi pa le hmeichhia chu tiang chuan Israel zinga ta chu thil thalo chu in ti bo tur ani nula thiang hlim mi nu pui hual mi in khua a hmu a amut pui chuan an pahnih in khokul kongka a in hruai chuak anga lungin in deng hlum tur ani hmeichhia chu khua om sia a aw lo awangin tin mi pa chu a then om nu pui ati ming hliau awangin chu tiang chuan in zinga ta chu thil thalo chu in ti bo tur ani amma ero chu mi in ram hnuaya anula mi hual a hmu a ati luya amut pui chuan amut pui tu mi pa chau chu ti hlum tur ani a anula chu engma in ti tur ani lo nula chunga chuan thi na khop sual a om lo hetiang hi chu mi a thenom be a that angani a rama awatong fu a mi hual nula chu a awa chan tu anom si lova mi in nula thiang hlim hual lo a hmu a amana amut pui an hmu chuan amut pui tu mi pa chuan nula pa chu tangkarua sekel som nga a petur ani a tin ani chu an pui ani ang ati ming hliau to awangin adam chungin a then thei lovang tu man ma ani pa te na pui mut puin an pa te an ti mual pho tur ani lo Deuteronomy bung somni le pathum na lalpa mi te zinga tel lo tur te mi atil mu ke le aza mo tan chulalpa mi te pungkhom zinga antel tur ani lo son chulalpa mi te pungkhom zinga antel tur ani lo chuan som na thlengin a thla te chulalpa mi te pungkhom zinga antel tur ani lo amon mi te le moab mi te chulalpa mi te pungkhom zinga antel tur ani lo chuan som na thlengin an zinga mi chulalpa mi te pungkhom zinga antel hau lo tur ani ai guptara matanga in lo chu alaya changle tuya an lo mu alo cheu awang le an chelo tur chewa Mesopotamia rama pethor khu a bior fapa balama anroi awang khan nima selalal pa in pathian chuan balama thu chu apom du lawalal pa in pathian chuan amangai cheu awangin lalpa in pathian chuan an sia chu in tan mal som na chantir ta zoka indam chung zong an ma ni ne in rem na le an muil na engtika ma in ngai to puitur anilo Edom mi te chu in lungten tur ani lo in unaw te an ni si a ai gupta mi te chu in lungten tur ani lo an rama chuan in rami khual to awangin an thla te chu chuan thum na atangin lalpa mi te pungkhom zinga chuan an tel tur ani ral be ina ri amun von fai in hmel ma te be in vari an hmuna chuan thil thalo tin reng laka in thiar fi hlim tur ani inzinga tu po zana ama a thil chuak awanga bol hlo anom chuan ri hmuna ta chuak ang ri hmuna chuan a lut le tur ani lova ama ero chu khuwa alo tlailamin ein bolanga tin ni tla ka ri hmuna a lut le tur ani tin ri hmun pon lama hmun in ruat anga chuta chuan in kal thin tur ani tin in man ro zinga chan su dur in neyanga tin heti hi ani anga chu chuan in va thut na tur chu in lai khuaranga
in zun ram thiar chu in vu le tur ani lalpa in pathian chu in ria hmuna nangma ni chan him tur le in hmel ma te hlan tur chewin alo tel zel si thina chu wangin in ria hmun chu thiang hlim tur ani chu ti lo chuan in zinga thil bol hlo a hmu anga a kalbo san da ang cheu dan zom tur chi hrang hrang chia hlo in hnena apu ron tlan chu san chu apu hnena in pelet le tur ani lo in omna a adu uber a thlan apianga chan zinga a om ve mai tur ani in hne chia tur ani lo Israel fanu te zinga no chi zuar anom tur ani lova Israel fapa te zinga mi pa in zuar anom tur ani heklo no chi zorman emo ui chauman emo thutiam nan lalpa in pathian ina in keng tur ani lo a ing ve po chi lalpa in pathian ngai in thil ten omani apung umin in unaw te in puk tir tur ani lo tangka lama pung emo ei tur lama pung emo engpo apung um puk tir reng chu ramdang mi te chu apung umin in puk tir theyang nima sela in unaw te chu apung umin in puk tir tur ani lo chu ti chuan in valua tur rama in kut ko izong zong alalpa in pathian in mal asom don cheunia lalpa in pathian hena thu in tiamin rei rial lovin pek ngal turani lalpa in pathian chana pu don ngei si chewa in tan sual alo ni mayang thu tiam konga in sum chuan in tan sual ani lawang in ka a chuak to chu in ti ngei turani du thuwa thil hlan in ka a in tiam lalpa in pathian hena in tiam ang zelin in thenom grep phuana in kalin in du tokin in ei theya ama ero chu in ema in khung turani lo in then ombu dinglai hmuna in kalin avui chu in thiak theya ama ero chu in then ombu dinglai a chuan fawa in ruai tur ani lo Deuteronomy bung somni le palina in mak le in nei le mi in pui aneya achunga thil moi lo eng emo a hriat awanga amit atlun lo chuan heti hi ani anga in mak na le kha aziak sakanga ape anga a in ta achua tir turani tin a in ta achua hnu chuan midang awanei theyang tina pasal hnu hnung zawk chuan a huata in mak na le kha aziak saka ape ka a in ta achua tir emo a pasal hnu hnung zawk nupuya nei tu chu athi emo ani chuan a pasal masa ama kaltir tu khan tibol hlo to ani a anei le theilo wang lalpa ngain ten om ani lalpan lu atura pek chorama chon sual in lu tir tur ani lo dan chi hrang hrang mi nupui nei hlim chu sipaya akal tur ani lova engna thoka ma phut tur ani lo a in lama kum khat chu adu angena omanga anupui nen hlim takin anum tur ani burot somna emo achung lam lung emo tuma in hren sak tur ani lo mi nunna hren sak in hi don si a tu po Israel tha a unaw te zinga mi ru a salde a dek emo zuar emo hriat chu anni chuan chu ru rupa chu ti hlum tur ani chu tiang chuan in zinga ta chu thil thalo chu in ti bo tur ani Parsi chungchang thuwa chuan ngun taka dap chua ka pui thiam levi ho te zirtir dan ang zela ti turin film khur rau anma ni thu ka pek angin film khur takin in ti tur ani ai gupta ramata in lo chua na kongalal pa in pathian in miriam chung ati dan kha shreng ro u engpo in then om in puk tirin a hreng la turin a ina in lut tur ani lo pona in dinga in puk tir chon hreng chu pona aron lak sak tur cheu ani mir thei ani chon hreng chu in mut pui tur ani lo asil fen a chuan a muta a fak thei nan che u a hreng chu ni tlaka in pekir le ngei tur ani ti chuan lalpa in pathian ngai in tan thil fel ani ang in miroi mire thei le tlacham te chu in unaw emo in ram inom na a om ram dang mi emo po ni sela in hne chia tur ani lo a tho ni chana tho chu in pe tur ani a ni na tlak nan tur ani lo mire thei ani a chu ta chuan adil ru ada thin ani chu ti lo chuan in chungchang thu a lalpa a awang in tan sual alo ni da ange pa te awangin pa te ti hlum tur ani lova pa te awangin fa te ti hlum tur ani heklo mitin mani sual awang thewa ti hlum tur anni aram dang mi te le panei lo te ro chu dik lo takin in rel sak tur ani lova me thai puan chu hrenga in lak sak tur ani heklo nang ni po ai gupta rama khan boy in ni to alal pa in pathian in chu ta chu atlan cheu ani ti in shreng tur ani chu wang chuan ani heng thil hi ti tura thu ka pek cheu ni in lova bu in senga bu phal in khom mai chuan in la le tur ani lo ram dang mi te panei lo te mei thai te ta tur ani
tichuan lalpa in pathian chuan in kut koi zong zonga amal asom don cheunia in olive thing in buakin azar te chu in vonon tur ani lo ramdang mi te panei lo te mhei thai te ta tur ani in grape huanami in lo in atro in zong tur ani lo ramdang mi te panei lo te mhei thai te ta tur ani tinai gupta rama khan boy in ni to ti in shereng tur ani chu wang chuan ani heng thil hi ti tura thu ka pek cheu ni Deuteronomy bung samni le pangana mi an in khin chuan ro rel na an kalanga ro rel tu ten an lo rel sakanga mi fel chu thiam an chantir anga mi sual chu thiam lo an chantir tur ani tin heti hi ani anga mi sual chu vuak om ani chuan ro rel tu chuan a mutti ranga ama a vuak tir tur ani a sual dana zirin vuak zat tur chu thlia ani ang voisamli thlenga vuak thei ani anga chu aya chuang liam chu ni lovin he aya chuanga a vuak chuan in unau pa chu in timual pho luda ange sebong pa in bu achil lai na mu in phuar tur ani lo unau pa thi ta na ti sak tur unau za ho sela fapa nei lovin an zinga mi chu thi sela a thi nu pui chuan pon lama mi midang anei tur ani lo a pasal unau chuan ro chuanga nu puya anenga pasal unau ti tur chu achunga ati tur ani tin heti hi ani anga a fatir hrin sak chuan Israel zing a hming a bolo na na unau thita hming chu aputur ani tin ani chuan a unau pa nu pui chu nei adu lo chuan a unau pa nu pui chu kul kongka upa te hena a han chhawanga ka pasala unau pa in Israel zinga a unau hming omtir zel adu lova pasal unau pa ti tur chu ka chunga ati du lo a han ti tur ani chuti chuan an kho pa te chuan ani chuan kowanga an bia anga tin ani chuan ka nei du lovani ti a tran tlat chuan a unau pa nu pui chuan upa te ma a han pananga a pheikhok a hli sakanga a hmaya chil a chhakanga a unau pa chung ko din du lo tu chunga chuan heti anga ti ni zel ro se ati anga a chang tur ani ti chuan chung ko pheikhok hli saka ti in Israel te zinga chuan hming putir tur ani ang dan dang dang mi in sual sela a pakhat zo kan pui chuan sol pui lakata a pasal chan chuak turin za mo po sak sela a kut chu in tan sak tur ani a in khongai tur ani lo in ipa chuan khin chidang dang arit le azang in nei tur ani lo in ina te na chidang dang alian le ate in kol tur ani lo khin dik tak le fel tak in nei tur ani te na dik tak le fel tak in nei tur ani si ti chuan lalpan ram apek chewa hian in dam reidon nia chutiang thil ti tu fel lo tak ti tu zong zong chelal pa in pathian ngai in ten om anni amalek mi te ti hlum tur thu pek ai gupta ramata in lo chhuwa na konga amalek ho lo ti dan cheu khar reng ro u pathian po laulovin in chau lai le in ngui lai konga an lo to chewa in zinga hnu fual mi chia tha ho anu fual te zong an lo be dan te kha chu wangin heti hi ani anga lalpa in pathian in lua tur ram apek hun chewa in vel in mel ma te zong zong la lalpa in pathian in ral mon na apek hun cheu chuan van huai china amalek ho hriat reng na chu in ti bo hlau tur ani in theih ngil hau tur ani lo